Oh. Enge peih tawh em? Um. Eh, ani tak chu. Oh hei inkom hi chak awm tuai tawn hriat te hi a ngaihnawm dawn hlein ka hria a. Ang pawh ni sela kha chawnpuiah khan i awmin ka hria a. Oh. I chawr chhuahna lam hi chawnpui kha nge nia hmun dang ni le? Sawi te hre awm em? A hre awm lem lo e ka chawr chhuahna hi Mamit khaw chhuak khu ka nia maw? Aw. Tichuan, nimahsela Mamitah khawn ka awm rei lem lo a, Aizawl eng kan chho hma a. Umm. Chawr chhuahna tak chu Mamit khua khu a ni. E, a nih tak chu. A nih chuan Mamit lam pawh i awm rei loh si chuan chinchang i hre tuk tawh lo zawk ang a? E, khai, chinchang khu ka hre vak miah lo mai Mamit lampang khu ka zuk kal leh khat ang reng viau mai a leh nghal a maw? Aw, ni e, tih tur hran pa tha riau nei loh chuan zin te har khawp mai a, a hlat deuh phei chuan a awm viau tui a han hre lo pawh a ni la. Umm, chuan e khai, inkawm a chak awm tawh bawk a, i hei ramhuai liam kawna in I luah chungchang ka sawi awm a. Ramhuai liam kawn han tih chu rap awm nghal deuh ruih mai a, thil engemaw hi thlen duh hmel riau nghal ngawt bawk si a. Engemaw tak chu intawngin ka hre deuh a khalai khan. Enge kha kha? Khalai hmun kha Phaizau khu Mamit khua khawthlang Mamit atang khuan kilometer sawm a ni Phaizau khua ah khuan a nia. Tichuan khumi Phaizau khua khu veng chhak leh veng thlang khuan a awm a, a veng thlang zawkah khuan field hi a awm a. Tichuan khumi field luh hma khuan Umm theihai kung lian pui pui mai hi a awm a tun hma chuan buk deuh deuh mai hi. Aw. Chuan chumi theihai kung bula field tlang phei lo chuan ding lamah tut kawng khu a awm thla ta a ni. Umm. Tichuan chu tut kawng a awm thla ta chuan tut hi a hla vak lo a ni Phaizau atang khuan Phaizau khua lampang khu i kal tawh em aw ka hre miah lo mai a. Aw, kal vak lo tlat. Aw, tut khuan a hual vel a, tut hual velah khuan i Phaizau khua chu awm chu ni deuh mai a, a hla lo viau mai a. Umm. Chuan chumi kawng tut kawngah chuan kan in chu awm ta a ni. Umm. Kan in chu a bang hi dap a nia. Aw. Ei ka pui erawh kha chu zau pui mai hi kan nei a. Umm. Chu chu phel sep a ram nghet deuh mai a ram hi ni thung ta. Aw. Tichuan chhungkaw member hi pathum kan awm a. Umm. Chumiah chuan ka pu leh ka pu hi ka nu nuṭapa Ka pute te nen kan awm ho a. Tichuan ka pi a nupui, a hming pawh an sawi mai la, Pi Dari. A nia, tunah phei chuan a boral tawh leh nghal a. Tichuan ka pu hi hna thil avang hian a zin chhuak fo mai a. Kan pahnih hian ka pi Dari nen chuan kan awm ngun khawp mai. Chumi kum chu Sawm sanga zukua sawmkua leh pahnih kum vel khan i tain ka hria a ni. Tichuan ah zan tin mai hian inleng hi kan nei a ni ringawt mai a ni. A awmzia chuan in hnuaiah hian a titi bul bul tawng bul bul ang chi leh an tawng hriat thei lem loh. A chang leh an nui a. Tih khan an ri an ri mai a. Tichuan zana kan han mu hi kan lei ka puiah chuan rawn vai rawn vai an rap ri thuap thuap reng bawk a. Chuan pui ve. Second ball a kawng ka pui that deuh a kan kalh pawhin chhung lam atanga hawn sak tu awm ang chiah hian a a ri rawk a a inhawng chu ni nghal mai zel bawk a kawng ka pui pawh chu. Chutiang chuan khami kan in kha a awm a ni. Ka pi khan zan khat chu a hau ta. Engati ngai min rawn tlawh sek ni. In kal duhna chuan kal mai ta che u. Tut lamah khuan chhuk thla vek ro ti va hau bawrh bawrh mai tikhan. Tichuan chumi hnu chuan an reh ve diak mai a. Mahse a zan leh chutiang bawk chuan a ngai teh bawk chuan a rawn ti leh thin a. Tichuan kan sawi zau leh lawk ang a. Ka pi pi Dari ka tih chu khumi phai zau a Pu Bawma fanu hun ta a ni. Phai zau ho chuan an hriat ka ring a maw? An lo ngaithla ve te nih chuan. I Pu Bawma chu phai zau Lalpa an tih mai tun hma phai zauah pawh dawr nei hmasa. An dawr chak lakna pawh hetah Mamit lampang ni loin khu lampang vai ho in lawng an rawn pek chhoh thin. Khatianga i dawr nei hmasa pawl kha a ni ta, phai zau Lalpa an tih mai thin a ni ta. Chumi Chumi fanu chu ni ta Pi Dari chu maw? Aw. Chuan an inpui chu phai zau khan a awm bawk ta. Kan va leng phei a, zanin kan va leng phei thin a zan rei tak tak thleng hi. Aw. Kan haw leh hi in tha deuh a kan kalh pawh hian inchhunga a em dah te khatiang kha khum bulah te an lo va insawn phei daih a tikhan. A va pawi thlak. Chuan a kan mutna tha deuh a kan phah sa te kha Mihring in a uluk deuh an thleh a, khum hnuai an rawlh luh ang chiah hian a lo awm bawk a, khum hnuai hian a lo awm daih zel mai bawk a ni. A, min ti buai khawp mai. A ni chu a. Tichuan, a chet dan mak tak an ni. A chutia a sual lampang zawng chuan a mi han tina ang zawng chuan an che miah lo thung a, khatiang khan inchhungah khan min lo sual sam sak fo mai leh nghal a. Tichuan, I kan sawt kat pawp mai ngai. Ka pu chu a hna avang khan Mamit lama sawn chhoh a ngaih tak avang khan Mamit lamah khan kan chho ta a. Chumi hnuah chuan midangin an luah a, a luah tupa kha a hming chu Mamit ho chu a Phaizau ho chuan an hriat ka ring a, hlawn chhing a ni maw? A hming a kan sawi bawl bawl mai nge. Chuan chu Pu Hlawn Chhinga te chhungkua chuan an luah a, Rei lo te kha nat lawkna awm lem lo khan Pu Pu Hlawnchhing kha boral ta ringawt mai a. Chuan chumi an chhungkua chuan an chhuahsan hnuah khan chhungkaw dang khan an luah leh a. I an naute kha nat lawkna awm miah lo khan a boral leh a ni. Tichuan chu kan in awmna hlui chu a tawpah chuan an thiat ta nge nge maw? Chuan an thiat darh vek a. Chuan mahni lawk khan Mamit chu ka zuk tlawh a, i khu lampang phai zau chanchin hre deuh mai ka zawh khan tun hma kan awmna thin kha eng nge? Aaa a chanchin a in te kha la ding em ka ti a, a ding tawh lo ve tia chanchin te kha min hrilh a maw? Aw. A khalai in awmna hmun kha ramhuai liam kawn a ni hrim hrim alawm a ti a. E. Chu chu ramhuai liam kawn a ni tia ka sawi ngamna chhan a ni ta maw? Aw. In luah lai chuan a chhan awm in han chhui ve thin em? A ramhuai liam kawn tih in la hriat hma chuan. Aw, chhui tho a mihring a nih kha kan ring a maw tirah ber chuan. Aw. A mihring ina an thil tih vel nih kha a nih kha kan ring ber a ni. Mahsela a kan in kan kalh chung pawh khatiang a inchhung an lo sual sam fo khan chuan mihring an ni lo tih kha chiang chho ta viau khan ka hria maw. Chutiang vel chu khulai i phai zau a kan awmna in awm dan vel chu ni ta maw? Aw, a mak ka va tih zawng a inchhung a in kalh thlap pawh a, skateboard in kalh thlap pawh a. Aw. Rawn hawng hawn sak tu awm ang mai. A thil thleng te kha thil naran thil pangai chu ni lo hle mai a. Ni e. A inchhung atanga hei mihring ina tha deuh a va hawng tawp ang hi ni tawp mai ni a tla ri rawk ang aw. Tichuan kawngka pui kha in hawng nghal pawp mai ni kha tiang khan. Aw. A va han A awm dan chu ni maw? Umm. Chu chu kum engzat nge in luah hman? Umm aw kum nga vel chu kan luah hman ang a. Eh a nih leh chu a nih leh han ti hluai la. In van nei kan ti dawn nge ni nangmahni chungah chuan thihna em chu thleng ve lo chu ni maw? Nia thleng lo hlauh kha kan van nei khawp mai. Midang a hnua luah tu te kha chuti khan an boral deuh Kha ti deuh zel hlawm mai maw? An chhungkaw member pakhat ang zel kha. Aw. A mak khawp mai hei. Tun hma kan pi leh pu te khan ramhuai liam kawn, kawna in sak te hi an lo duh loh te pawh hi chhan tha tak a nei ang tih kha a rin theih viau mai reng a. Lo tih luih chi teh vak lo nih chu. A nih. Aw, a nih leh Tuikuk nula thi a hrang vak an tih tum hian khawilai nge in awm? Kha kha i hria em? Tuikuk nula thi a hrang an tih vel te kha. Chumi huna kan awm lai tho chuan a ni maw? E, aw. A, kha tuikuk nula kha tuikuk nula hmel tha zet mai hi nia. Umm. A feh a, ani pawh kha a feh haw kha. Nat lawk na awm lem lo khan a boral ringawt mai ni. Umm. Tichuan, zan an tlaivar pui a, a tukah khan halral tur khan an la thla nghal a. Aw. Tut kamah khan an halral mai maw? In halralna khan nei ta. Aw. Chuan an halral zanah tak chuan in tin kha tlawh lawr hi ni ringawt mai a. Mhm. Aa. Tichuan U Ngau hi, U Ngau kha i hria ngat aw? Aw, hria e. U Ngau hi hram zan khua thak a. Umm. Chuan in tin hei Luhkapuiah hian tlangban an siam ang chi ah khan Khatah khan Chingpirinu hi a hram zan khua kual thak bawk a. Chuan chu nula chu a boral ta thla chu an ti mai a, chu chu tikhan a tap kual a ni, in tin in hnuai te khan a tap a tikhan maw? Tap kual chiam chiam ringawt mai a. Nimahsela A tuk leh zanah chuan engmah thil thleng thawm kha chu a awm tawh chuang lo a, a tukah khan ih pa ho kha field ah khan an han kal khawm kha aw ka han sawi hmeh lawk chu field ah khan bawng hi an riak teuh mai a, khami zan khan bawng khan awm ngaihna an hre vak lo ni. An tlan kual a then kha maw? Dai lamah te khan tikhan an tlan a then kha tikhan ri khup khup mai a. Chung vel chu ni chu tuikuk nula han chet kual vel dan chu maw? Aw, a nih chu a, chu chu a hma nat lawkna awm si lo a han thi tawp mai te pawh chu a mak ve hle mai a. Nia, a feh haw kha a ni. Aw. A maw? Umm. Chumi a zan danga awm ngai hlei lo a thih zana U Ngau leh Chingpirinu han hram ta vak vak te pawh chuan entir a nei A ni che ka nga han thih dan velah khan hrang duh hrang duh hmel tak mai khan khan sar thi kan han ti ang deuh mai. Sar thi ang chiah chu ni lo mahse la nat lawkna awm lo han thi thut mai kha chu han hrang pawh ni se a inhmeh viau mai tiraw. Khu la hmun lui an tih hi luang a maw? Aw. Khami la hmun lui Lui dungah khan i u ngau chu hram maw? E. Hi tah lui lui hnar lamah hram chho a, chhuk tha leh hram leh lui mawng lamah tikhan tlan tawn zan khua thak ringawt mai maw? Umm. A nih chu a. A nih leh khalai khan inhal ral chungchangah khan hei ka hre zau lo a, i an tih dan a inhal ral tawp tlawng nge nia, hemi an ruh an vap te hi engemaw tin an dah leh thin le, thlan te hi an nei ve em thlan lung han thun ang chi te hi? A, kha kha chu ka hriat pui chiah lo. Aw. A inhalna velin kan kal ve ngai vak lo maw? Aw. Engtin nge intih zui ang chi chu ka hriat pui miah lo mai. Aw, a nih tak chu. A mak khawp mai, ni ho inhal ral ching an ni tlat mai. Umm. A nih leh thla chhuak chungchangah te hian engemaw han sawi tur te kha i nei deuh tlat khan ka hria hmanah khan ka sawi deuh thuakin ka hria. Aaa mihring thla chhuak kan han ti hi thenkhat chuan an awi lo a, thenkhatin a awm alawm a chhuak alawm an ti ve bawk a, thenkhatin ramhuai hnathawh aniang an ti bawk a. Heti chungchangah hian engemaw han sawi tur te i nei em? Hemi ah hian chuan damlai thla hi chu chiang taka hriat chu ka nei a maw? Aw. A thla hi chu a chhuak a ni che kang chu maw? Umm. Chu chu amah pawh mi hran a ni lo va. Umm. I mi hran daih a ni lo va, ka nupari. Aw. A hming ka sawi bawl bawl mai ang. Umm. Amah phei chu boral tawh a. Aw. I Mamit khuaah khuan a ni thung a. Aw. Tah chuan hemi kan in kawtah hian ar in lian pui mai hi kan nei a, ar hi kan vulh teuh mai a. Umm. Zanah hian an ai tuar tuar zel mai a ar kha. Sanghar in an khawi mun leh ka te kan te kan va en thin a, sanghar awm reh reh han hmuh tur pawh a awm bawk si lo a. Kan han in kan lut chiah kha an ai leh tuar tuar thin a. Khum atang hian ka nupa ri khan ka khawi nih kha tih leh rawn nuih kar kar hi rual thin a. Mak ve deuh mai ni chu chu maw? A mak viau. Amah na khawi ni ti kha a inhre tlat tho si a ni maw? Aw inhre tlat mai a mak lutuk kha kha maw? Aw. Ka khawi ni kha rawn ti thei mai. Umm. Tin a leng reng reng hi zanah hian a rawn haw hma hian a rawn zai rat rat a, a aw dik tak hi chu ni ngei mai a. Umm. A rawn zai atanga minute sawm velah hian In chu rawn thleng ve chauh zel. Umm. A rawn haw lawk a ni maw hna kha? A rawn haw hmasa a ni maw? Aw. E, chutiang chu ni an sawi ve deuh mai a. Tin, RTI tih pawh chu hei midangah pawh sawi a awm nual mai anmahniin hetah in a awm reng si a mi ar va ti ai ang chi te. Mak ve deuh e, hlauh nei chiah chiah mai an lo intipuk vak mai maw ar kha. Aw. Hmuh chuan nei ngei a ni. Sazu ti dawn ila. A ni lo tih kha chiang chiah. A hnuah phei chuan a khawih tawh chu ar hi hei mut pawh min ti mu thei lo e an tia. Tikhan amah kha chu chawl ve mai maw? Tiang chuan a awm thei tlat a ni. A ni chu a. A ni leh ar va ti ai kha enge a tangkaina ni awm ang aw. Han Hriat a va chak awm e tih hei ar hi an va ti ai fo mai a. Eng nge ni maw ni aw tangkai na ning leh ka tih hi pawh a a huai ho ti mai ang heng ram huai kan tih ang chi hian ar han khawih vel hi nuam an ti hrim hrim nge maw ni ka ti a maw. Nie ka rilru a lo awm chu mihring te ah hian ran ah hian Pathian in engemaw hriatna hi a dah tha nge ni teh lek anga mihring pawhin a kan hmuh theih loh thla an lo hmu thei an lo hre thei tlat te hi mak tiraw. Ni e, ui te hian hmu thei tlat mai maw? Kan hmuh theih miah loh ang chi ho te hi. A ni khawp mai. Hetiang lamah hian hriatna lo dah tha zawk te pawh a ni mai thei. Aw, a ni mai thei sin. A ni leh, i putea chungchangah khan khatiang deuh kha awm em kha? Aw kha kha ka pute hi hmunpui khua khuan nia maw? Aw. Lengpui chak hmunpui khu. Aw. Umm ama min hrilh dan khan chuan rawl thar kan nia Aizawl lehkha kan zir a tichuan ka ni hi cancer natna avangin a boral a ar vel hi ngah ropui mai vawk vel hi amah chiah awm anih vang hian Hmunpuia chuan min chah thla a tia maw? Aw. Tichuan Hmunpuia min chah thla kha ka thianpa nen kan chhuk thla, ka thianpa hi ka sawm tel ve bawk a. A tia. Tichuan ah kan thlen thlak zan chuan amah khan a ke lampang hi niin ka hria cancer a tih kha maw? Hetia thutthleng a dah thla hi amah hian a hlang chho zo leh tawh thin si lo khang ringawt pawh kha tan buaina tham a nia. Aw. A kan chawi thlak pui a sak a tikhan kan dah chhoh sak leh khatiang reng reng khan a ran te kha kan zuk enkawl sak bawk a tia. Zan khat chu khumah keini kan mua a ni kha thutthleng hian a mu mai thin a tia. Chuan zan lai vel hi a ri tawh a ni tawh a ti. Aw. Kawmchhak lam atang hian Lungchhe em em mai tap thawm hi kan hre ta tia maw? Rawn tap thla hawm hawm mai a, kan inchhungah tak mai chuan a rawn tap lut ta a ti. Chuan ka thianpa nen chuan kan la meng reng a tia maw? A rawn tap lut kha khan chhukah hian Ka ni ngei mai chu a rawn ui in ui se leh lin ta tia lo. In ui se leh lin kual a ti kha min chhiat khum vel lei taka min chhuah khum a ti. A va rap thlak dawn ve. Chuan kan en reng mai a, engmah kan sawi ngam tawh si lo, kan khur dun ngat ngat mai, ka ni kha chu ka ni kha chu mu reng a ti thutthleng ah khan maw. Chuan minute nga vel chu chutiang chuan a khawsa a ti. A tal kual a ti khan a ka ni kha chu rum a rum a reng a tia maw thutthleng ah khan. Aw. Chuan ti khan a chang leh bang ah te khan a ban kual a tia lo bang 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 rel ah te khan maw. Aw. Chuan mi rawn chhiat khum thin a ti te khan lei te mi rawn chhuah khum a a in uise leh lin leh thin a kan en reng mai a. Aw. A tuk ah chuan Ka ni chu boral mai ti. Umm. Kaihthawh zawh, kaihthawh tur awm tawh lo a ti maw? Aw. A mak ngei chu chu a thih tur entir tu te pawh ni ang a. Eng mawni dawn ni, eng nge mawni. Hetiang ho hi an thlarau hi ram eng nge min ka sawi thiam chiah lo a. Aw. Ramhui ho hian an rawn chan sak emaw ni dawn ni te ka ti thin a maw? A nih hmel ber a ka ngai kei chuan midang ngaih ka hre lo a, a ngaihnawm khawp mai. Chuan a chumi a thi chuan hnuah engemaw tia rawn hran leh engemaw hnu leh te nei em? An sawi em? E, engmah sawi zui awm tawh lo. Han a rawn hrang leh han tih ang zawng chuan maw? Aw. E, thenkhat te chu an thih hnu te hian hrang zui leh vak anga sawi te hi awm ve thin a maw ka ti ang deuh chi a awm kha chu. A nih leh milu hmuh luia chak ai in chhit tum khan enge in tawn khah? E, kha thil kha ka thianpa a ro buk a nia. Aw. Tunah chuan ani pawh chatuan ram in pan san tawh a, mami pawh khaw nia maw. Ro buk hi kan sawi zau deuh lawk anga. Sa perh, va perh thla thei deuh mai hi nia. Kei hi perh thla ve thei miah lo ka nia. Aw. Savai kan ve dun fo mai a, min sawm ve reng mai, kan ram va chal lo em em khawp mai kei lah hi. A ni lah hi mak em em chu a themthiam em em ka tih chu. A mu zang thal ar ar mai a, Ronald kung sang zet mai hi a awm a, chumi Ronald kung lerah chuan changkak hi fu a, en rawh kan per ang aw ti mu chung hian a per a. Han per fuh chap mai rawn vir thla nal nal mai chutiang khawp a ser kher per thiam chu ni ro bu kha. Per thla thei deuh mai chu hei kan pahnih a sava kan veh tum pawn ani chuan per thla nghek mai a kei chuan pakhat mah te ka per thla ngai lo min sem ve thin hi ni. Ram kal hrat em em mai hi nia. Tichuan tumkhat ka nuih Tih zat mai mai chu Rawtuai khawr ang hmiang a tia, Rawtuai khawr turin Mautuai khawr ang hmiang a tia min rawn sawm a. Ka zui ve mai a ti khan. A zawh tawk hi kan khawr tawh a ni, kan khawr khawp mai a. Ui hi pathum kan hruai bawk a, ui pui hi a nei a, pathum kan hruai bawk a, an bauh ta tuar tuar mai kha Kha ui kha. Eng eng chu nge mawni kan ti kan zuk an chu tangkawng lian em em mai hi tlan ngaihna hre lo hian an lo huan an lo boh ding kha lo nia. A thingtuai kan sat sawk sawk a keini khan kan hlap ta chu tangkawng chu kan vaw hlum a. Kan mautuai khawrh sa zawng chu kan theh darh vek a. Kan lawm lutuk khan tangkawng chu kan hnuk haw ta. A ka ngaihtuah thin a, mau tui hah tak hi kan khawr a kha cheng kha kan ak haw tawh a, ah tel ve mai awm tih te ka ngaihtuah. Hei an tangkawng hmu kan lawm viau ni. Tangkawng sa hi lo tui khawp mai a. Chuan i mil hmuh lui khu mami ta tang khuan hla lo te mai ah khuan a awm a. Milu hmuh lui a nih na chhan taka hi Mamit khua khuan an hriat kha maw? A englo ho khuan a senior ho khuan. Ka hriat ve danah chuan pa pakhat kal hian lungpui chungah hian lubung hi hmu a an ti. Chuan chu chuan leite rawn chhuah khung a, a lubung hmuh chu reilo te khan a bo leh mai bawk sia. Amah chu dam lo hrep mai a, ta tang chuan mi lu hmuh lui an tih phah en tia maw? Chumi lui chu i chakai i zuk i zuk chhit ang hmiang a tia Robuka chuan ni e zuk chhit ila ni mai lawm ka tia hmui kha kan chiah thla ngar ngar mai a, hawi tam tak kha kan chiah thla a ni. Chuan a mawng lam atang khan chhit chho ila kan ti kan chawfun te kha kan han ei a. Khua te kha kan nghak tlai kan nghak thim a. Kan chho kha kan chak ai chhit hmui kan chiah kha chu an lo ei zo vek zel a chak ai kha pakhat mah kan hmu lo thung a ni. Kan chho zel a kawi hnih vel kan thleng chho tih khan lung hi min rawn vawm tan a maw? Chhak lam atang hian lung hi rawn vawm thla thin a, tui hi la rawn ri leh pup thin a. A chang leh kan hnung lam hi rawn a chang leh kan hma lam hi rawn vawm ri a. Chutiang reng reng chuan a ri leh pup pup thin a. A chak ai kha pakhat mah chu mizan chu kan hmu lo hrim hrim mai chu an ei zo vek tho kan hmui chiah chu maw. Chuan Robuk amang ang khan haw te ang a fuh lo em mai hei kan thil kan thil tih hi a tia chuan Kha kha ka ngaihtuah thin ta tun hnu hian sakei nge niang aw ka ti mahse sakei lo ni ta se chakai pakhat mah Awm lo ringawt a ke hniak mi chuan kan kan hmu thin an ti. A ke hniak tak ngial bawk an hmu bawk si lo eng nge mawni awmzia leng aw ka ti tur hnuaiin ka ngaihtuah ka ngaihtuah mai a. Kan hlawhchham chiang khawp mai. Aw. Kan tak ai chit. A nih chu a. A Rawm buk kan tawk a ni ringawt. Aw. A hrehawm ve duh dawn hle mai a. In sawi tun khua hnuah pawh han inhmu khawm leh ta ula in sawi duh pawl chu ni ve dawn nih chu. Umm. A nih leh i pu Sazuka bo dan mak deuh khan sawi thin a, engtin nge kha kha a thlen dan le? Kha kha Phaizau khua Ani Pu Bawma ka tihna chin a ka sawi Pu Bawma maw? Umm. Khami fapa Pu Thlamuana. Umm. Ania maw? Aw. Ani sala thei ve deuh mai hi nia, ram vak peih deuh mai hi ni bawk a. Umm. Ah, sa te pawh kap hnem ve khawp mai. Aw. Tichuan Sazuk Tum khat chu ka kap a ti alawm. Kha a sazuk kah kha zuk chal vek mai ki nalh lutuk mai hi nia tia maw? Chuan mahse la ka hmuh danah khan a ki ah khan naute naute saruak vek a awm hi ka hmu tel tlat a ti. Chuan mi kha a rawn nuih ver ver leh nghal chu naute chuan a tia maw? Chuan Mahse ka kap tho a ti. Aw. Chuan a hnu han chhui zel dawn ila khuain min thim hnan tawh bawk sia inah ka hawng a ti maw. A tukah khan tuikuk pasal tha ho nen khan an chhui ta. Chuan khami sahnu sazuk hnu an chhui sazuk kha hma lam zawngin kal ta se la naute kha Sazuk hma lam zawng a kal loh engtia kan sawi aw a hnung zawng ang hlir hian naute kha a bag zawng ang a nih chu. Chutiang chuan sazuk hnu bulah khan a kal quit ve thak a tia maw? Naute hnu chu kan hmu zel bawk a tia. An khami a kah kha i fur lai a nih vang khan khami ke hnu te kha kan hmu chiang thei a tia maw? Chuan khami sazuk Ka kah thi ni ngei chuan ka hria tia thi kha bawk phei zel bawk a kan chhui zel a ti. Aw. Chuan kan chhui ngat ngat mai a, a kal hla khawp mai a. Mahse la beidawng lo a kan chhui zel hnuah khan tum khat kha thang lian thang pik deuh lian pui mai hi a lo awm a tia. Chumi ah chuan a thi chu nasa deuh mai khan a bawt deuh mai a. Mahse khatah khan Ka hriatthiam dan ber chuan helicopter hian rawn la daih se chutiang vel chu ni tih emaw. Han hmuh zui tur hi awm lo reng reng a kal leh na awm ang hi awm lo reng reng a ti. Aw. A bo hmak e tia. Chu chu a sazuk kah chanchin min hrilh dan chu ni emaw. Aw. Rawh khawi hmun ngei tih kha. Phaizau khua khu ni. Aw. Chutiang deuh chuan Mizo pasal tha thang reh aw Mizo si Mizo sipai huaisen thang reh lo te ho pawh khan an tawng tlat mai a maw? Umm. I sak zuk chalki a naupang lo chuang chu chu kan han tum deuh ren rawn a mahse e khai heng hi pi leh pu ten an duh lo a chuvangin i kap lo zawk ang u an ti a. Chumi chu Tlungvel khawchhuak Tlungvel Lalfapa Pu Rosanga Aizawl a awm ta i in Aizawl nge Saron veng an awm lai hian an khaw lam khi lampangah Tlungvel ram lampangah te khi lai in rina lai velah khian Tuirial bul lamah te khian niang an han ram vak leh a chu chuan a han a kap ta maw chu chu mah na men lovin ramhuai an rawn ti buai a in an thlen hnuah ram Aizawl ah khan chumi chungchang te pawh chu sawi tur ka hria a. A kawm te pawh kha zu kawm nghe nghe a Pu Rosanga kha hmanah channel te kan siam hma hian. Chu kan zawt dil chhut deuh a mipa chu mipa nge hmeichhia ka tih khan mipa chu niin ka hria tia maw? Aw. A sazu te pawh ka hmu ti. E, a chiang kelh kelh hle si a. Nia. Mit vai mai zawng a ni. A ki thlar hi vuan a tia maw? Aw. Mi rawn nuih ver ver mai a ti leh nghal a. E, a hmuh tir chuan ngaih a tha lo hial ang a. Nuam miah lo vang. Umm. A nih leh Phuai buang ramah khan in an riak ve ni khan an sawi a, i thian ten. Chumi tum chuan eng emaw tawn kha in nei ve deuh em kha? E Phuaibuang ram kan riah kha. Ah khami kum kha 2018 kum. Kha nia. Phuaibuang leh Suangpuilawn inkar khimi Suangpuilawn khami ram kan riahna tak kha Suangpuilawn dar vuak hi a riat a hriat theih zawk a maw? Mahse Phuaibuang ram chu ni thung a. A ram kha i tun hma lei let a neih mahse an hman lohna rei tawh lutuk. Sangha dil ah te han siam ila a hei bial tlang a awm sa vang hian a awlsam ang a tia han chho kha kan nia maw? Ka thianpa nen hian kan chho kha amah phei chuan a tuikual ami sawn min boral chhan tawh maw ka thianpa chu. A hming chu kan sawi hrim hrim teh ang, Zote a nia, a lunglen thlak em mai. Chuan khami kan chho kha umm ha sa kap ve thei te chu ni lang chuan khalai hmunah te khan sanghal te sakhi te chu kan hmu mai. Chutiang khawp chuan a rama kha hei a la tha ta mai ang aw, a la ngaw tha a nih chu. Keini kha silai keng lo chi hrim hrim hi kan ni hrim kan nia a tih chi vak lo a tichuan ah kan zuk thawk dun tauh tauh mai a, khawlian ami kel te kan val a ni, kel te vul ila kan ti a, chuan kel in te kan sa tikhan kan buai ve thei khawp mai a, chhun Dawi hi kan keng chho teuh mai a, dawi dim maw? Chuan an bil ila tichuan a bilh te hi ramhnuai te chuan eng emaw ah pawh hah zu ah te pawh tha ve lawm leh kan ti dawi kan keng chho teuh mai buhfai kan phur lut teuh mai bawk a. Chuan khami Kan thil ken vel kha kan bilh a, bucket ah hian pali vel ah hian kan dah lung mai a. A tuitling ringawt in ai chuan a chhuan te pawh chhuang vel a tha nghah kan tia. A tlai tin hian kan chhuang ve tikhan uaime no khat ve ve ang te hi a hah zu lawm leh kan tia thlum dup mai a, chaw i titui duh ropui mai si, mute titui duh bawk si, a van hrisel e aw kan ti. Chuan Ni khat chu lo chhuang a tikhan ka inthing tur tur ka va la nge ka va la nge kha ti. Ani khan a lo chhuang a, a lo chhuang phul zel a ni. Chuan intlak loh khan lo chhuah zel mai a, ani a lo thinrim tur tawh mai se khua lum ropui mai bawk si. Chuan kei lah thing tuah tur la ha la la va la hah bawk ka thleng kha. Hei engmah in chhuan tlak loh in tlak loh tih leh bel kha tukverh a thlam lam thlak a theh thlak kha rual a chuan kha atang ka inhnial chho tan a ni. Chu chuan chaw te khan ei kham kha zan dar kua vel ri chho tawh a. Ka inhnial tui chho zel ka inhnial tui chho zel kha i duh leh tikhan nangmah in riak rawh ka haw dawn ka ti. Thin ri thin thawk kei thin thawk thut khan engmah keng lo khan chem tak ngial pawh ka keng lo ruah kha sur cher cher mai bawk si. Chu kan riahna chu a pil zuk pil ril lutuk mai chhunah pawh kal ila kawng mumal awm lo hrim hrim kan sat mumal lo hrim hrim a kan kal theih tawk tawk chuan tawk kan tih mai kha ni maw. Zanah khan ruah kha sur cher cher mai a thla thla eng han tih tur pakhat mah kha awm bawk si lo ngawn tur hnuaiah khan Haw dawn ti phuai buang lam pan khan chho ta vang vang mai leh kha thawk thut khan chapal nen khan chho a lighter erawh leh mai zel erawh kha chu ka keng a tichuan chhuna chhun enga kan kal pawh hian darkar ruk vel hi chu kan kal a ni kawng hrim hrim kha zanah khan kei ka vak chho ta chu ka chho a ka chho zel a ka chho zel a A chang leh kawng ka bo a, chang el hmunah te ka va chhuak leh hlawl thin a, a hei chu ni lo ka ti ka let leh a. A kan vei vah ngun em avang khan lehlamah chuan i khami inhai veng chawp chho khan ka kal chho ve thei nawn hnu a. Ka chho zel a, ka chho zel kha vawi khat a, a thim ta mup mai a ka hma lamah khan a thim dan khan chiang em em khawp a. Eng tak chu tawk ang maw ka ti. An mahni leh kha an mahni lah khan ri suau mai eng nge niang aw ka ti mahse ka han bel chiang zel kha sial hin lo nia maw ina an sial vulh mahse Dai an tlat tir khan lo nia, an ni sia lo in lo tla hla thei khawp mai a. Khang ho nen khan rei tawk fang kan inzui a, min pensan leh daih bawk sia. Keimah khan ka chho leh ngat ngat mai a. Chuan khawi nge ka thlen tawh ang aw ka ti a, kan hawi thin a, lighter kha tih alh ngam pawh a ni tawh lo, ruah kha sur reng avang khan maw eng eng han tih chi zia zang kha a ni lo a. Chuan ka chho zel a, ka chho zel a, ka thlang lawkah hian ih eng eng sa nge maw ni kha kha a tho thut a tlan ta thut mai khan phu nasa em em khawp mai le chak lutuk mai ka hma lamah khan zawn ah ka tlan chho kawng a ni nge ni lo pawh ka hre tawh chuang lo mahse la ka tlan fuh hlauh mai a kawng kan kalna kawng thin kha lo ni leh hlauh mai ka tlan fuh chho zel a chuan chuan phuai buang khi kal tawh emaw ka hre chiah lo a. Kal lo phuai buang tak khi. Khimi tun hman kawng hlui hi a awm ta, chumi kawng hlui ah chuan thlan mual ram tawh hi a awm a maw? Chumi thlan mual ram tawh ah chuan thlan thlan lung lian pui pui te a awm a, thenkhat te tak te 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 a awm a, thil inziak chiang mang lo hi a awm tam mai a. Chumi chu ka thleng chho ta, ka thaw huai mai a. Chuan kan chawl a, meizial te kan zu a, kan zu vang vang khan dar khat vel chu ri tang a, zan dar khat vel maw? Chuan a thlang lam atang hian umm he ha tih ka hre ta a ni. Kha khat ehe va lawm awm e aw ka ti. Ka ngaihdan berah khan chuan ram vak khawng, sachang khawng vel an nih ka ring ber ang aw. Chuan umm hei ha hi rawn ti hah hei Mizo in a hah kan tih damna ang chi tur ang hi ni. Ka ngaithla reng a eng rawn thleng vat vat che aw ka ti ka nghak ngar ngar mai a. Rawn thlen tik re reng a a ngai reng a umm He hai ti leh kher a, ka zuk en ngat a ni. A rawn chhohna lampang tura ka rinah khan a chhan chu mihring hmuh a ka chak lutuk a maw? A chhan chu ka mahniin ka kal rei tawh a, ka ning tawh a, chu bakah ka huaisen lo hrim hrim bawk sia keimah kha. Dawih deuh mai ka ni. Chuan ka nghak reng a, rawn thlen tik reng reng a nei thei si lo a chuan kal mai teh ang ka ti, ka chho chiah kha mawle. Ka tukhum hi hik mawp mai ta rang a hlauhna hlirin ka khat hi ni ringawt. Ka nghah lai khan chuan ka hlau lo reng reng, hmuh ka chak lutuk ringawt. Mihring hmuh ka chak lutuk haw pui tur kha maw. Mahse la kan leh hawi chiah ka hma lam pana ka kal chiah ka tukhum hi hik chuai mai a. Ka hmul thi ding nghal ur ur mai a. Aaa hlau taka chapal hi ka la lo a, theih tawp i hma lamah ka tlan chho a. Chuan an thlan mual thar kha ka thleng chho a, ka thaw huai an thlan mual thar ka thlen khan chuan. Chuan in chu dar ka thlen in ka thlen tak khan dar dar hnih vel chu ni tawh awm e a. Eee vangvat hlir in ka khat hi ni ringawt chu mi zan chu maw. A va hrehawm dawn ve aw. Kal nawn leh pawh chuak awm tawh awm loh mang e. Inhlahna hi kan nei a Phuaibuangah khian. Ka kik dawt dawt mai in kha. An ni pawh khan mak an ti khawp mai a, min hmuh min hmu kha chu ehe engtin nge rawn chhoh ngawm le hi an ti. Aw. An thuk bulah hian ai vang vat kha kan pawt thla mawlh mawlh mai chu thei Kan puai buang zin chu pui tak hi ka ni. A ni chu aw. E a nih leh in motor buk pui thlen hma in motor chhiat tum te kha. SML SML rawn chhuah tir a ni maw kha mi tum kha. Aw. Handyman ka dil a min pe phal si lo a. Lawngtlai kal tur saw kan nia ka nia maw. Aw. A lawngtlai ah i handyman tur an lo awm. I thil phur vel hi an lot vek tur an awm alawm nangmah in tlan phei tawp rawh min tia. Chuan ka in load rit khawp mai a. Dawr bungrua chi hrang hrang ka phur a. Chuan a hnuai lamah hian tile leh rangva hi kan Dah nghek a chuan a chungah khan dawr bungrua an ti ka pur teuh mai a. Chumi pukpui thlen hma ah sawn a ni ka motor hi ka tlan lak loh laiin a rawn thi tawp mai maw? Thi tual mai a. Tichuan a ka thian deuh kan phone mai tur lah khan signal kha a awm reng reng bawk si lo a. Chuan. Kawng sir deuh hleka ka tlan lawk sa vang khan. Aw. A tian dah tawp mai teng ka ti zan te ka kam a ka in kam fel a ka mo motor vei vak lah kha khami zan ber ker reng chuan tlem em em ni dar khat vel chho hi ni tawh maw. Tum dan tak chuan i khami zan la la lawngtlai va ban hman a hma deuh a tu ka haw phei leh tum kha ka nih vang khan ka tlan ngawr phei khawp mai a ka tlai chhuak hi nei zawl tang khan. Chuan khami Motor kha a rawn tih tak tupah khan SML i ka la tuai ngai vak lo vang khan a sensitive khawp mai an tih vang khan han tih vak ngaihna ka hre si lo a. Chuan kan self thin a, a self khan chuan thuai tha vek bawk sia, nun kha tum lo hrim hrim a ni. Tichuan mu tawp ang ti hian ka ti ka inkhar tha vek a, glass tawn chuan ka khar vek a. Chuan ka mu ta. Ka mu hil dawn tan vel tih hian ni bang kha rawn ben kual maw? Chu motor vei vak kha a tlem bawk si a awm a, a rawn tlan leh theuh thin a. Chuan khami kha chu a dang zawng kha chu kawngpui zawng zawng ti mai ang, khami khan ngawt hnuai deuh reuh kha ni ka awmna lai kha thim khup mai bawk si a maw? Chuan a hood light kha ka on a ni. A tir chuan hood light pawh kha eng tha vek. A rawn beng a rawn ben dawt hnuah khan chuan a hood light kha thim ta daih a maw? A hood light pawh kha eng thei tawh lo reng reng. Chuan ka phone light te chiah kha ka nei tawh sia eng ah khan. Chuan a headlight kha kan ti dawn thin a, headlight pawh kha a eng thei lo reng reng a maw? A eng thei ang tih zawng zawng kha ka phone light lo kha chu a eng thei lo fai vek a ni. A va mak em em ve. Tichuan i bang kha rawn beng leh thin a, e e e tunge mawn chu le ka tih leh rang deuh thawh ka rul a ka chem te pai kha ka la kawngkhar kha ka hawng rawk rawk a, mihring an nih ka ring ber a tirah chuan maw chuan ka phone light kha kan on sa in ka dah reng avang khan kan en kual a motor hnuai te khan en thin tlan chhiatna hman kha awm kha ka hre lo hrim hrim a tumah kha ka hmu bawk si lo. A motor a nin awm hle mai a ka ti ka mu kan mu kan mu et awt a kan muhil dawn tan chiah tih khan rawn beng leh vawi khat ka. Tichuan chumi hnuah chuan a rawn ben tak kha chu awm tawh lo a, a hnungah zawk khan an rawn chuang ta maw? A hnung kha lehlamah chuan silpawlin mai pawh an lo tarpawlin kan tih thah deuh ang chi khan kan khuh vek a chuan rubber in nghet lutukin kan vet kual vek a ni. Dawr bungrua kan phur avang khan han bo tih vel kha awm ang tih kan hlauh em avang khan kan uluk a ni. Chuan a hnungah khan ih ka hriatthiam dan ber chuan tile hi la kang vak sela tin thlah leh sela ri huau thin sela chutiang vel chuan a rawn awm ta maw? A hnung kha. Chuan a ri leh huau thin a hnung kha. Mi mihring lut selang chuan ka hre lo thei lo a, a chhan chu chu kan phuar nghet tha lutuk a maw a hnung kha. Tichuan a ri huau a, a reh leh vang vang a ri leh huau thin a tiang reng reng khan. Chuan Khatiang khan rei tawk fang chu rawn awm a ni, a rawn ti rawn ti a maw? A hnuah phei chu khan chuan hlauh ngaihna pawh a hre tawh lo, ngaiah ka nei kual chho ta vel mai mai kha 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 thil kha. Chuan khua hi rawn var chho tan det det tih ah khan a khaw nge maw motor chu vel chu kan ti leh chhin teng ka ti a. A headlight te kha kan on a eng ta vek a, hood light te kha a eng leh a, kan start A a nung ta phurh bawk sia. Ehe, ka ti ka lawm lutuk kha ka tlan nghal vang vang mai lawng tlai lam pan chu. Chu chu khua a rawn var chho tan tawh maw? Khua a rawn eng chho det det tih khan. A vaiin a rawn function leh vek tihna a ni chu motor kha maw? A mak ve hle mai chu tiang chu a tawng hi an awm ve leh zauh thin a. Ni e. A chu chiah chu hei motor hi ka khalh rei ve tawh viau ni ka tawn. Umm. Awm chhun chu ni. Aw. A mak khawp mai. Chuan a hnuah han ngaihtuah let a han hlauh hnuhnawh leh zual te i nei em? A ka nei lem chuang lo. Aw. Mahse a hnung kha dik tak chuan ka ngaihtuah a ni. Mihring an lo lut anga eng emaw thil ruk tum an ni anga tih ka maw thil ruk ka phur kha rit a ni dik tak chuan eng eng pakhat pawh bo sela ka mawhphurhna vek a ni vang khan maw. Aw. A tuka kan khua an va tha kan check vel kha chu engmah inphuarna kha han khaw lo kha awm lo reng reng a maw? Nghet tha vek. Umm a nih chu a. Eng tak eng awmzia tak nei ang maw a mak khawp mai. Hmm. A nih leh i driver nih chhunga a hrehawm i tih hlauhna hemi thlahrang lam ni si lova in harsatna tawh tam ber enge ni? Hrehawm in tih deuh ber thin enge ni? A in khalh tir lamin. Aaa ka khalh tirh hian chuan motor te atang hian ka tan hrim hrim a maw? Umm. Chuan hei rei tual tual a lian ah kan teng a kan kai chho ve hi ni mai a. Aw. A tiang lamah chuan han sawi em em tur ka hre tlat lo. Aw. Ni ni chin a ka sawi Robuka ka tih. Ka thianpa kha maw? Aw. Khami pa kha rul chu ka vang hian a boral a maw? Umm. Chu chu hmana an sawi tawh hi ni ka hriat. Umm. I Mamitah khuan len thanna deuh mai hi nei a. Umm. Tichuan chu a len thanna inah chuan rap chungah hian an an hmu ta maw? A ruang an vui hnuah khan a ni. Rap chungah hian a awm a, a insiam chhiah an tih kha a han hmu khan maw? A thu kuk mai an ti alawm. A insiam chhiah te hian lei te kha ti khan a rawn chhuah khum vel a inleng ho kha. An hlau khawp mai an ti a. Khami kha an sawi ka hriat chu nia maw? Chuan i ve leh tih a kan ti mai a. Khami boral dan kha mak deuh mai hi nia. An veng hming chu sawi kher tawh lo mai lai Aizawl a ni hi nia maw? I tuikhurah hian a insu a, khami a insu kha cubic leng chiah chihin tuikhur chung hi pawp a. A chhak lam atanga cubic lung khan chumi cubic leng chiah chiah pawpah chuan A insu lai kha zuk deng fuh ta a ni. A va van duai em em bawk reng le. Chuan a boral ta, ama nupui hian a sawi thin a maw? Aw. A, kan pa hi chhun lamah hian a lo che thin a ti ni kha chu chhun lamah a ni maw? Chhuna an nu hi chhuak thin a ni vang hian. Chhun lamah hian tlai chhuna ka chhuak hi tlai ka haw hi a. Kan bungbel te leh thawmhnaw ka ban that sa zawng zawng te hi lo dah darh va fai vek zel mai a tia maw? Chu chu an an nu hian a sawi thin a. Chuan ih chumi te ve leh tia te in bul chiah ah chuan an in inzawm ang hi ni hei in bang dan ang hian maw tah chuan a thiante hian an luh a zan tin tlai tin hi kuhva chaw ei khamah hian a va ei thin a chuan chumi in nei tupa sawi leh ka hriat ah chuan a kuhva ei hun velah hian a ti kuhva kan dahna hi wardrobe te tak te mai hi a rawn inhawng tawp zel a tia maw tlaiah hian. A rawn inhawng tawp a tikhan. Aw. Umm, kuhva rawn ei leh tawh dawn ni hi kan ti mai zel e tia maw? Umm. A va mak e. Chutiang vel chu Khawlaiin tih tih ka hriat chu a ni maw? Mahni chhungte pawh ni se a nuam tih loh chin a awm ang a tiraw? Nia. A thente chuan an thlahlel pawh ni thei ang a, mahse thih tawh hnu hian an hlauhawm ta zawkin ka hria kei chu mihringte pawh hi. An thla lampang ang an mahni ni tawh si lo, an mahni anga rawn inlar leh dang awm thin a hi chu ka nel loh zawng a nih ka ring khawp mai a kei. Tichuan pakhat leh ah chuan i mahni pa te pawh ni se han sawi ta mai ila. Damlohna zet mai hi Greenwood Hospital ah chuan thlat nih chhung hi a awm tawh a ni. Chuan chhungte dang hian an va riah pui a, keini hi inhnuai lamah khatih hun lai khan room nei kan nih vang hian inhnuai lamah kan riak a, ka nau nen hian kan mu a, kan muhil dawn tan tawh tih hian ih kan in hei ka pa hi pathau pui mai hi nia a kal pawh i hriat deuh mai hi nia ih chhuat an rap reng reng te rap ri chut chur mai ang chi hi nia. Zan khat chu kan muhil tep tawh tih ah khan a rawn vei kual ta a. Inchungah khan riak tum an awm lo vang khan. A kal kual a kal kual mai a kan ngaithla reng a. Chuan a hnuah khan bungbel kha tla ri ta ri thla rum rum a. Ne kan ti a rang lutuk mai kan tlan chho a. Chu tla fai vek kan ti. Mahse la bungbel kha ngai ngai khan lo ila inrem fai vek mai a engmah tla kha a awm lo hrim hrim a maw. Chu chu thawm ang chi ka hriat leh chu ni mai maw? Midang te ni te ni lo bawk a, kan sawi ni chu mahni pa te ngei an ni. Aw. Chu amah ngei a ni engemaw a thla engemaw vel a ni ang tih ngaihbel theih turin thil chu rawn thleng ve chu ni si a. Chungte pawh chu mak viau a ni. A ke pen thawm atang khan chuan a chiang khawp mai. Lo hre hrang tan chuan maw? Aw. A chuang ho chu a ni mai a. Aw, a ngaihnawm khawp mai kha.